Tukin zing chu hei kan foreground Lalruat Kima kaihthawh zawh loin a awm tlat mai a, room ah te thla kan han la ang e hei hi a mutna a ni a, helai hi foreground ho riahna a ni a, lainat a awm khawp mai a, nimin te pawh in entirin tha takin a awm a. Tukin zingah tiang hi a ni ta mai sia, lainat awm tak zet a ni. Ni hi a ni a, Lalruatkima kan forward laiah kawtah te pawh volleyball te beng peih em em a, niminah te pawh kan MI room a inentirin hun an hmang a ni a, niminah te pawh sawisel tur em em awm lovin a hlim takin a inkawm a ni. Tukin zingah tiang a ni ta mai hi a pawi kan ti tak zet zet a ni. Kan thianpa kan thawhpui RK chu tukin zingah muhil hlen ta ti hian mihringte kan dinhmun chu tiang mai hi a ni a. Kan lainat em em a, tunah hian tih theih kan nei si lo a, chatuan ram min pansan ta a ni. Kan ngaiin kan ui tak zet che a ni. Vawiinnia boral ta kan thawhpui four grade RK Lalruatkima lo kuang. Sawrkar zingah dar 11:15 a ni a. A service kum chhung hi kum 12 thla sarih leh 27 chiah chiah a ni a, thih chhanah hian kum phu zawh in an ziak a. Ui hun hi naktuk ni 30 thla 11 dar 18 a ni a, uina hun tur hi tumpui kan siam a ni a. Chuan Paul Grade a rilruat thil hian post te chu first aia hian sang ni 11 atang sang April atanga May 11 thleng a kal a awm a, Kolasib TF-a 11, May atanga April 12 thleng thla 11 a awm leh a, Fort IR-ah 12, April-ah awm in November 12 ah vek a chhuak a, Lawngtlai TF-a November 12 ah awmin 16 March thleng. Commandant leh Private Arnold Kiman Memorial Senegal si hle a a chan chhung te kan tawpui tak zet a ni tih kha kan sawi thei tawh mai a, chu chanchin tlangpui a ni a, kan awm fel tak an sawi leh tum a. Ain Pu R. Lalruatkima, Tata Air Battalion Kohhranina a ralna hi Pu R. Lalthlamuana te taka khan an lo lap seh tha. Hun kan hmang rei lo a, ngaithlain i lo chhiar ang u. Kawr inthawn hi pum khat chang thumna leh chang nihna. Ka Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa, khawngaihna te Pa leh thlamuana zawng zawng Pathian chu fakin awm rawh se. Pathianin keimahni min thlamuana ngeiin hreawm eng anga awm te pawh chu kan thlamuan ve theihna turin ani chuan kan hreawmna zawng zawngah min thlamuan. Kan za tan van sam sak rawh se. Amen. Pathian hma kan inhmang tlai ang. Min hmangaihtu Lalpa, vawiin kan dinhmun leh kan awm dan chu i hria e. Nangmah i ni. Kan unaupa Pu Lalruatkima pawh Lalpa he khawvel a lo chhuahsan ta. Lalpa kalsan tak te, ka chhungkhat laina te, then leh rual te vawiziah hian i thlamuanna leh awmpuina ka rawn dil sak a. Chutiang bawkin Lalpa lungdan tura kal tur te pawh harsatna buaina awm lova an tih tur ang te tluang tak an zu tih theih nan i humhimna ka rawn dil bawk a ni. Chutiang chuan vawiindia helai hmuna a thiante, a thawhpuite, Lo kalkhawm zawng tin te kan mamawh ang tawk i thlarau thiam te nangin ka hman sak thul a, Lalpa i hnena ka nun thlen angin nangin thlamuanin awmpuiin ka chhungte kai hruai zel ang che. Min chhandamtu Isua Krista hmingin kan lo dil a che. Amen. Kohhran committee ten thla an lakpui mek a ni tunah hian. Kan four grade Lalruatkima chu tunah hian thla daia thingka atangin Kolasib Tungpui veng lam panpui tum mek a ni a, tunah hian motor an hlang zo chiah a, kan lainatin kan khawngaih tak zet a ni. Four grade Lalruatkima RK chu tunah hian chhuak dawn mek a ni. Khan aia battalion camp hei hi office a ni a. Tunah hian Lalruatkima kan phone nen chu thingkah lawngtlai bul atangin Kolasib tumpui pan turin chhuak mek a ni. Tluang takin in kal dawn nia.